PASALTHA HMINGLIANA then som palina Ziaktu Muantea Khiangte khomoi khuwa chuan thom dang reng omlo ti tur khopin lalin tuala misang wal pani din chanjok tuma ngoi renga inma chonte pani lama chuan mipui mimir mit chu afu thup maya lale ka puisang atanga lo thli reng tu te chuan misang wal pani milulak chem ne na ding ka kha te chu atu zok nge ding changzo kang tin an ngai tu anan lo seng ve me boka khomoi mi pui te chuan chu halka poi PASALTHA chu adin chan lo reng an ring lova minglian a hrechiang tu ai na pha pui te ve thung chuan minglian a tuan ran ziale ralbe thiam zia an hrechiang in chak tura chuan an lo ngai ve mia thungani chuta beiro khai chuan luseipa tikhani ding zum reng don em ni nge nia bok khupini tlom thu soin ngai damin dil don le kamma hian tu man na ding chang ngai lo sin a han ti chuan minglian a chuan nangni ho hi in lo tong thei phian hi mole ilu kha kala nga in wang khuwa po meiwa pa ka chan tir don ani a lo ti let ve sak ta ka chuan beiro khai chuan nui huwa pa hian nau pang te si I vau pung chu itina ve hle mai a ka kong dal zong oma piang te hi chu ka da thamai thina nia a han ti chuan minglian ala chuan nang ang mani thachak na po du tok lova khuwang la si te pui ngai khopa midoi zep khan ka lu chu la khan tum ta chele a han ti let sak ta ka chuan beiro khai chuan mai cha chuan le nau cha hai loin ring ro le tia thok le khata chuan ron tok chuak zokin minglian a chu aron zuan ngal popa chumi rual chuan a chem chu chuk zong chuan aron vai pop mai le loin dang ve ma se chu poi pa chem holam chuan minglian a dar chu atai ka khlak thova adara tanga thisen lo chuak han en zau pa hian anuam do ne in ti tak teng miang tin ala zuang thawa chu poi pa la chuan an nui hak pa hian kha chu ai te chin na mai ni kha tiatlan koi zok chung chuan aron bo pheile ta minglian a sa phak lo chia chuan handing chatin chuta kun thut pa chuan akelama chempui chu aron hloi phei ta fuwa mai le minglian a chu ahim sha mani a nung tol dor chu in pal buai devin leichara chuan a tlhlor maya chu vele mi pui ho chu lo tre thatin beiro khai chuan a bo zui mai dona an ngai lain minglian a in siam rem hun chu alo nga ka chuta chu poi pa chuan lusei nau cha hai tlo mai te kama hian bok khupla ti chuan ka ngai da mangche tin musit zet thian han tong khum le a minglian ala chuan mai cha chuan le tuna chuan ka huna thleng ve ta e tiein kho chuak zokin a chempui chu akut pani chuan a hum thlak seka khoilama tangin nge aron vai chuang ti a hriat lo wangin inven dan tur lo ngai tu na samaya ma se hriat chu meu chuan atlai ta ni adinglam sira han virzok chuan chu poi pa chuan dinglama tanga chemaron vai chu ka ring chu ati sualani minglian a chuan akut veilamin chempui chu aron vai chuak zok sia chu poi pa mal pui chu ru lang rot khophian an hloi thot mai zong mi pui ho chu lo tre thatin then khat chuan an mitan hup nga la chumi hnu chuan thisen chuak ve liam tur ve te chu an fim khurdun hle to maya chu poi pa chuan amal pui hliam chuan thlek zawin na ti hriat zet thian a hmai tang chuan thlan fim hi alo chuak triama chu minglian a chuan a hmu mai hau lova a tuana ti fum hretani ti hria tak hian minglian a chu han kal hel hretin a kepen chu a hma ai chuan a sak hle to maya han kal bai deuh sui pa hian lusei pa local ta che
tin a chem hum lo na lam chuan a han hui zau zawa amit mengero chu en ram khop hian a dur khui mai ni chuti lai chuan anau te ho chu an ho tu pa che vel thira khodangan hoimia lo lai chuan hualbe vekan ni to ti hrengat se zong khomoi khuan pan ta kher kher chu anin chir khopang le mingliana chuan ani chuan puwa kalo kale ti pa chuan pan na in chu pa bula thendon chia chuan leichara chuan a thing thi thut maya chuti ruala adul zona han vai phei puat mai zong chu pa chu ek thotin adul chu dom ngal vonga akut kara tang chuan thi sen tharlam takhilo pu chuak zoin chumi nuwa mingliana en le chia chu akovel eng mu top anita mingliana chem chu ron phele zokin chu halka poi pa ngong chu achok ta mok maya chu vele halkhalal fa pa chu panin atlan le ngala mi pui tre that chuan zui ngalin anan mu chian meu chuan chu halka poi lal fa pa chu nun na nei to lo ti riat ngoi hian alo thal fel der towa adang ladam tela chu zakhu male wai thanga chuan amatiam hian anlo samdun mia maya chuti rual chuan silai hiron puak dotin chung halka poi ho chu an thal phoka chu khomoi khuwa in be narap thlak tak chuak chuan eng tiang tak buina na sange a hrin chua don le mingliana le midang ho chuan poi ho nun na nei to lo chu kokin zakhu ma chuan khomi pui hna chuan ti hian a tia heng ho wang hian mo thin thi poi in mut thei lo le mi hring ve thawan ni ti hi voina hian in thin lung khan pom mia tong cheu tuna chuan lalpa iral ven buk thuam thaturin ma lang che keini lusei ho hian lau kan nei turani lo ve kan khotan le kan dam ko chuanan chuan thei top chuin huai sen na nen malam kan pan thi na ni tian soi chuan mi pui ho chun lo phun mura an lalla chu soi tur berpo shelo chuan a hoi vuala ato pa chuan tlangwal teu ruang hila son ula mun khata phu mang cheu tin voina kan buina hi bulkan tran na chawani ti ria ula atu te po khan film khur takin hunin mangdon nia tinaron soi chu ve thei rama wai thang chuan lalpa in khuwa hian thokmo le mei thai te hi en ran na thin lung puin en to lo ula dik takin ro re lang che chuti ang ani lo chuan I khomi pui te hi ilam tang an tlem phar mayang a han ti chuan lal chuan ngoi vungin tuna tang chuan dik takin ro ka re langa ka khuale tui te tan hian ka phak china thei top ka chuange ati ta ka chuan mi pui ho chun lo au dura mingliana chuan lalpa tuna chuan kandam kho chuanan kan bei atul towa keini lu sei ho hi poi ho thun huai om mai tur kan ni lawania tin adar hliam chu athuk deu wangin athi sen lo hnem deuh nen lu hai chuan ron zem chiaya nakina chuan akho mu chu ron thim mupin tual chara chuan atlu thum ve ta trok maya khomoilal in kota mun hlui pasal thabok phe kereng chu mi pui ho chuan jim tuawin abula zakhu male midang ho chuan an ko lai renga ma se chang tu reng om si lo lal chuan man mo taka lalin chunga zon lu turin tlangwal ho hna chuan thu pe a lalin lian ve to taka minglian an mut nu chuan bolpu chuan a hliam te chu an en sak ngal soka chuta han chek tlakin ehe atur chel hle maya aru khoi telani hi tin ram hnim dam doi chu noi som molin minglian a hliama chuan a bela nakin dewa chuan minglian a chu lo rum chuak hokin chutia ni kho hrelowa om chu azak hle maya adang ro lutuk chuan tui chu han lamin rang takin tui chuan han tula zakhu mate ho chuan minglian a ron har chu han bor lain
manzi ka chuan minglian I har mo I har thaem tia mang an mel zeta han thut chil chuan minglian ala chuan meng a de urwai chung hian ka thae tina dar hliam chu han ban de a chu vele zakhu ma chuan om ha damte mut ha dami mamonia tina mut rem tir le ta chuti lai chuan lalfanu le thian nu khokhat nula mel tha pian nal ve to taka an soi thin te chuan minglian a chu vil chotin tuilum te chuan a pangan de saka lalfanu chuan zoi sap hian thiani lusei mi hring piang to zinga chuan aniang reng hi kala mungai lawani a cham chung na hi chuan duat takin kan en kolang chu alo ti ve sap lai chuan siam li ni chuan ner nang chung hian oi lalfanu meu kam chu ka tan chuan awa in me lo em thiani pasal tha te hi ke ni wang khua mai ni lo mitam taktan po hian an hlu ema ani ngat phei hi chu tuima tan chuan a hlu le zual ngotang le tia han nui hak chuan lalfanu chuan nia isoita ka chuan ani ngot mai tiro tian kan ina hian om reng sela ente anin bei lai amit meng khai lo muem en reom ka ti mai kei zong amit meng kha sen vek theini mole mikhul satlia laka rilru lo sen ve vak khi enge tangkai na mun luilal fanu mel that thu hian lusei kho sang adeng chuak ne sia ani nen hian khomun an ni le ngal tin han nui saka chutia minglian en kol tu te nui le hak thin chu lalin chu ngom ho chuan eng tak soi du nang mo tinan lo thlek le ha thina chuta lal chuan zakhu man hena chuan hei hriat lo van duinen chunga thleng tatlat mai sia in cham veri nge chungai mel kati ahan ti chuan zakhu ma chuan nie lalpa kan chamri mai chungai don ani I thazar na hnuaya hian thlamuang taka kan om kan be se nia ahan ti chuan lal chuan keini zok hi nia thlamuang tur chu tuna chuan kan har satna min chin fel sak mai pialama nangni pasal tha ho uap na hnuaya kan om thei don ania kan lom em zok asin tlangau pa an ni ho thlen na tur hi han ko mu te le an ti chuan tlangau po chuan rang takin lal thu soi ti hlo tling tur chuan lalina chua san ngala lalina chuan manji kale mingliana ba ka wai thanga te chun thlenga lalfanu chuan manji ka chuan en ha pa hian in lalfanu mel tha chu ataka mu ve ka chak hle mai ka ti khol pang jin ho hian an soi te chok thina ahan ti chuan manji kala chuan mel tha em chu ni lo ve tlemin abiang ding lam hi soi dewa chu chuan atilang thamai mai ni chu ba ka abeng hriat na so atha tok lova an soyang em a tha chu ni lawania nang hi atluk mia lo che ni thu tak zeta han ti chuan mingliana in sum thelo chu alo nui hak thunga chu vele mingliana lam chu hoi ngal thapin manji ka chu thip zet thian alo mela lalfanu khapa khan do ta hril che ni kha ati ta ka chuan lalfanu chuan manji ka chu han chum tai taya manji kala chuan ngoite ka fiam thu lawania chu nula I mu chak em chu tuna hian tuemo nga in taite pa lo ho thuai tina vir cheng tong chu ahan ti chuan lalpa chu lo in rol vatin chu manjik in lalfanu chuan pasala nei to ti na ni mo khoilam mi nge nei le tlang kama tanga kalo hriat dan chuan lusei lalfanu piang to zonga chuan ama tluk tur hi an om lovange tia an soi kalo hre thina sin ahan ti chuan manji kala chuan lalpa ke hi munhui lalfa pa kania in soi chu ka farnu ni ahan ti chuan lalfanu le midang ho chu an phu ok thei hiala chuda manji ka chuan soi zom lein lalpa ka farnu chuan pasala nei towa
fa pa po duom taka nei nge sin chu no pang chuan anu le pa po alaron khum nge yang le tia han chan chuan lal chuan chu apasal chu khoi kholal tui tlan nge ni reng renga tia han zo chuan manji kala chuan nui tha pa hian he pa hi mole a hliam kan buai pui me hi tin mingliana mutlon ar kia chuan han chir zawa lalfanula chuan ka hau hian mingliana chu lo enin lalpa le midang te po chuan makti zet le an rin lo deu maya mingliana nu pui duat lai lo ni chu soile tur po hrelo chuan an ngoi thap maya chu ta lal chuan minglian ifapa chu tunge ming ni le tian zo chuan mingliana chuan lalpa mingchung nunga ni e khuanu na lo veng hi manga dam taka kanin mu le nge ka beise an ti chuan lal chuan inu puile fapa chu khuanun hual him sela andam ni hruyang seiro se du sakna omzong zong ka hla ne tia du sakna thu han soi char lai chuan wai thanga chuan lalpa kan thu danga lai chuan hei zan rei lam te ni towa zolbu kai kan tlai hlau dange mi hnunga zolbu kai zong khwalwal ta na moi lo ve khonge manjik trin zai kan rel to don em ni a han ti chuan manji ka chuan niang miang u te thun hial ngai lo ve ti pa chuan a tho thara zolbu kan thlen chuan khotual tlangwal te chu an lo lameng thap hloma wai thanga chuan ekhaya inwaza om vele in lalin min chel khomwong pe kalom le lalfel le zaida min nei hi inwan nei ngot mai a han ti lut hluaya valupa khu ma chuan lo changin ekhai alamma lom le hei meitei ron hnung puak ve wula arem lai khan in mong khan hung teu khai thlasigrim po anam tran ta e a han ti chuan wai thanga bok chuan lo changin manjik ho te hei valupa uap na hnuai hian thlain ti muang ang miang kan thu dang lai chuan bu le balam te hi engein an hlom le tia han zo chuan valupa khu ma chuan kumin chu kum that kuma kan chiar chu ni ya enge kan an zel don ni hei kan tlangwal ten ho kim to chuan kan khwalwal te po an chawlu tu kange mudzai rel tongu ati ta ka chuan thudang soi to lovin mudzain rel ta chuti lai chuan minglian ero chumu mengkar chungin lalina ma chawa han riak chu kho har thla ka ti hle maya chutia enge mongai tua mut menkar lai chuan lalin thanglama tang chuan sawa ramak deu mai hilo chuakin minglian chuan ngun zet thian abeng chu han chi ra a chuta le savathom chu lo hnai zelin minglian chu a hliam na chu na tur ut mai sinen amang chu angru hle maya zoi muanga tho themin lalin bangda patang chuan pon lam thleng hnuaya lal tual chu alan thei takin tina han bi de ka chuta le amit mi bi ka ni na wanga fia thazet mai chuan lal tuala mi pathum lalin lu dan tu rel me te chu awa muta minglian chuan lal banglai chempuin thiat chu thom dim tak chuan han pot phoi zalin adar hliam chuan a ti fum don ti hrema se anun chan himna tur chuan a be ngai miau mai sia chuta le lalkai tren churon rabri thatin kongka pui fim khur taka po tolan tum chu minglian chuan a lo pot le trang thunga atran nalama adar hliam atang chuan thisen hiron chuak triamin anung zang chu alum thlapa pap maya chutiang zan ria khoilam mi nge ti po hria lovin kongka hon tuma apo trang lai chuan minglian chuan akut von na chu thla thutin chupa chuan kongka chu hong tarok mai le chuti ruala lalin chung ron dak lu chia ti chuan thim cha tak mai chuan ron tuam ngalin minglian chuan chal hek huam khopa alo hloi ta ka chuan khur char chungin pialra lama pan ve ta
Atisen per chuan mingliana mai po chu abol hu zui the ni chumin hu chuan chu palu chu hantan mokin laltuala an the thabol mai zong atrian te pahni chuan che tho chi ni lo ti hria in abilinga balangin dailama chuan an tlan chiat santa mingliana le chu pain ma chon chuan thoman chuarin lo ma wang le thil theng chu aran ma wangin lalchung ko mutui lai po an har zo lova ma se mingliana chuan a dar hliam atanga thisena chuan hem ma wang chuan lalin chunga lunei to lovalet reng po chu buai pui pe lovin ni kho hrelovin chu pa ruang bula chuan alet ve ngala jingkhu lo war chuan lalin chunga tre tungri le mi puiron pungkhom tup chu mingliana chuan amang phan ruaya tlangwal ho chuan zon sonin a hliam te chu an tuam thalea chuti lai chuan zakhu ma chu lo thlengin katupa hi tuin nge kut lo thlak angam fa chuan an khoile teu tin khotual tlangwal ho ep zong chuan chempui hum teu maya zakhu ma chuan jinglian le manji ka te chu han mit mei zawin lalpa muang le mun mu kan tu lai hian katupa hian buina lo to kamo ikhole ti muan nan hian engzat fakawin nge heng poiral te hi ilotlon lung oile a han ti fak ta ka chuan lal chuan chan harati hle maya engma hrewe hek lo le zakhu ma bok chuan jinglian uai thang zolbuk lama katupa hi kan da thla ka ngai ni helal inchung hi chu atana him lo ve a han ti mak ta ka chuan jinglian ate chuan zolbuk lam panin an zon thlata chuta zakhu ma chuan ole lalpa ikhoi kan chua sanange kan lo let le huna chuan ka zo na chan na kha min pek nge ka bei se ni uai thang inau te hian zon na tur hlang lo buai pui sela a han ti chuan uai thang anau te chu an phenghal sanga khomi pui hola chuan hriat chian chak takin an beng chun lo tun sha hloma an lalpa chu zo na mit meng hlir chuan melin a poimo ber chu mingliana lo har chu hun chu anita zolbuka mingliana engma hrelowa let hlom reng chuan akut zung tang churon che tir zau zawin bolpu chuan a hliam chu an en ngal soka apun hlau takin hnim doi te chu a hliama chuan han ta tin chuti lai chuan manji ka chuan bolpu hena chuan nizan thil thleng kha in lalpa hian a hriat ringem tian zo chuan bolpu chuan rindan ka nei thiam mia lo mai ka ti aru karala chen ni ya ke chuan soitur ka nei lo ve a han ti banchal chuan zakhu ma chuan chuti ni chuan kho chunga hian kan mangbar du tu nom ti na ni chu tia soilai chuan uai thanga le anau te chuan mingliana zon na tur hlang chu an lo pe fel diam towa uai thanga chuan khonge mi hrangwal thian chan thi ngam lupu kan ni hi le chaule ha po soilovin mingliana chu a him chin kan thlen pui ngai ni tia hlanga chuan ngatin an kal pui ta chu zan chu are hle maya ngopui cha tak noya meichem en teng kara chuan zakhu ma jinglian le manji ka chuan mingliana chunga thil thleng chu muk zet thian an soi hova manji ka chuan kanom dan le kan boruak ton mek te ka ngai tu hian ka ngai te hi a thalo rum mai ka ti a han ti chu phong chuan zakhu ma chuan nakina chuan hengin hun ton te hi thon thu ngai nom tak ala ni nge yang le ngai han ti thalo na tureng ma om lo ve heng thil hi chu khuanu duana ngai mia teu hei zan reilamani towa mujai rel te ngu khai tin buk chunglam chu an pan ta khuan nung om vela chuan lasinula lo kalin mingliana hliama chuan damdoi tui uk khak mai hiron farin reivak lo nuwa chuan chunglama thlo chhosan le tadel dela atuk jing khualo war chuan ramthiam sirwa ten omoi tak chuin sia thingzara di chain rel nak hloma
จุดที่ลายจวนมิงเลียนมูจุเหลาทุชัวคลอลินอันอมนาลายเวลจุมักติเซตเทียนหันเอ็นกัวลาอดาร์เลียมลาจุนาเรงอมโตลวินอหอยวัวไม่เสียบุกงกาจวนหันดากินปนาจะคู่มาเลมิดังหูตุกชวนบวยปุยเหลาเพนักจุมักติเซตเทียนเอนามันจีกับจวนมิงเลียนเหลาดิ้งงอยเร่งจุหันเทคาป่าเฮียนเฮวเละมิงเลียนสวนเตวอาหันตีจวนมิดังหูจุรนเละหอยงาทับอินบุกงกามิงเลียนเหลาดิ้งเฟลอาดจุมักติเซตเทียนันเอนาจะคู่มาเลอวยทั้งจวนควนูวบีกันอีเสียเจียงตะการเสียตัววางินมักจุนติลุตุกชันละวันนี้มิงเลียนจวนเทียนเตจุหันเอ็นเฮโฮป่าเฮียนติงติขันมักตีเมลเซตามินเอนาตีนัตักษาเตจูอันเอ็นดิกัวลาจะคู่มาจวนขยาเองไม่เช่นงั้นตียทิลเทนดานันสวยจวนขโมยลอินาทิลเทงจูอามังเชียดรวยมิงเลียนจวนเฮลัยมุนฮีขโมยรำชูงละนี่ตีอันโจจวนไว้ทั้งจวนเหล่าชางินโอ้นี่เขาเชลล์คานิอมรีมานี่อิมารกันเดล่าคานอัชวิวบ็อกซิยาขโมยลงนายเตตียอาเลียมเตอันเอ็นสักลายจวนมิงเลียนจวนกับปุเตตียงอยวังอินอามิดจูหันไม่มิดชีงาจุดารอนเมงเล่จูอามิดเมงจุอินทากดังลำงาลินขโมยขัวคานติตูร์กันเอนี่ขาทิลขาอันปัสสัลชาเรมรวดนานิเจียงไม่โลงอยตะกรอเลียนชิมมุนลุยปัสสัลชาฮีอีทังออกไม่ตูร์กันนี่ละเวตีนอาจังจูเทียลบับมายาจะคู่มาจวนมิงเลียนทิลแรงฮีอาซาร์หูไลน์ทุดลูกนันเสียมงดไงละเวไงตัวน่ะฟิล์มปุดชามตุ้มเตะไข่บ่บวนน่ะเฮียนวันด้วยน่ะเก่งเตลเวบกทีนั่นเนี่ยจุดที่รัวลินนุปุยฟันเอาในนี่ตีฮีอินเชบกลาน้าปังเชตาละตาลไม่รัวลินนี่ละเวตีน่ะเราจิลเวเขาทุ่งไว้ทั้งปอจวนเราตุยนี่เวอินจู่ดิกเจียนี่กันวางลายหุ่นเราตะกมัวกันเหลี่ยมจวนจังกายนักกันในตำเราวันนี้ตีเสียตาชากันตุมรำปกันนัดแทงไหลเนมแลเฮ้กันหลัดโตโลวิวเนี่ยขโมยลปาสวยดานเพยจวนมัวเล็ดเลียมเจ้าวินมินการดันโตนี่เมล่าจุลมาจวนริลรุยสอร์บิงพดเตงูมิงเลียนหุ่นละตามลอมแลเอ็งปอนี่เซตุกชวนเตียนบาร์พอติลามาลำปันใจเรลจอกเตงูอันตีจวนอันปัสสัลชาตุสวยจูอันปมตางตีเสียตักเฮียนอันลูจูนเราบุงัดลงมาจุดตาจะคู่มาจวนตีเฮียนบาร์มอลิลากันตุมรำจูกันปันโดนเนียกันทั้งไรตามานิเซเลนนักขัวปะไงอมโตลมเล่อันตีจวนไว้ทั้งอันเอาเตหูปอจวนอันนี้ครบไม่ตีอะโจจูบาร์มอลินอันเท้าสังลงมาติจวนมีช่างวาลรัวเราเสียปอเชลคนนี้ปัสสัลชัยฟินคอมติจวนมัวช่วมรำลำจูอันปันเลตาจุดที่ยังทุยเฟอันกัลนูจวนตลางอันจวงกายบรวกแทงทนวมตักจุฮิวังอินไว้ทั้งอันเอาแต่หูจวนมิงเลียนจวนเอ็นเช็คลงมาขาติตักมายาเลียมปุยตัวอันโซนนิสีตูน่าเลมมาช่วยตัวจังอินอดัมทะจอกจวนอันพาเมวเราจูนิสีจุดาจะคู่มาจวนกันเปียมัวชิงดุบโซมัวชวมรำกันปีเล่พูเตหุนลายละสิเขาตัวเล่นน้ำมุนตีอันเราสวยทิ้งเงจูนิโซตีเฮียนรวมให้กันโจทางอินสิไลเตคะหันเอ็นเฟลูลาฮัลเขาเฮียนเปรันเราตาร์เงโดนันนิติกันเชียดลานง่ายังจูวางินฟิล์มคุรทูลาตูมันจูลวะทัลกันท่าตูรันนี่เราเตียมาช่วยอินกัลใจจวนเรลเลตาจุดเดียรวมปนันกัลไลจวนเองมรดกซุงเละทางห่วมฮิอันเชตัดลัดไม่เล่จะคู่มาจวนไว้อาหุ่นมาอินฟิล์มปุยตูร์กันต้องโดนอังตลัดไม่
มาเซอตบโคกาเหลาจวนตูมันสิลายกาปัวเหลาตูระนี่จูริมทางเจ็ดจวนอินนาระลูเวลเมมอาหันตีจวนอวยทางจวนเตเรงไม่ลวกเตโปติชวกโดนไม่กตีคงอิจียนวัดเตงูตีนจักคู่มาจุดทบเวงาจัตามันจีกจวนมิงเลียนนางฮิอิงอยงูลมายาอิลุงเตฮิเลงโตนิเหลาโมอาหันตีจวนมิงเลียนจวนจักคู่มาจุรังตะกับมาขาลินมีดังหูจุดิงตูรจวนหันตียาไว้ทั้งจวนเหลาเอ็นฮาป่าเฮียนกันเอาเอ็งทิลเงตีตุ่มเล่ตีอันโจจวนมิงเลียนจวนตูนักันริมเชียทีอินบุมนานิเทตลัดไม่เงี้ยนี่ยากระเสดิกเหลาโจกจุกระเจียงบีกลาวาไม่ริมกันเชียเตลตัดจุเล่มันจิกมินจุยลาจิงเลียนนั่งอินติคานรอนซีร์เฮลทุงลามีดังขันจอยมัวงินมาลามินรอนปันโดนเนียมาเซฟิมครูลามวนจานลุตุเกรอจุอัจจีลาวเนียตีนอันอมคมนาเวลัมปังอาจวนมาช่วยนักลงาลาจักคู่มาเลมีดังเตจวนฉุกนอรินฟิมครูตะกินอันนุงอาจวนอันจุยเวทุงาจุดามิงเลียนจวนจูอินเชเวมเมริมจูนาราลุเตลไม่กตีอาหันตีจวนมีดังโฮปอจวนอันนาหันพีดัดินมันจีกจวนอินนาร์เงอลาฟิงนาโรอิลาริงดิกเชียนี่ฮีตีนนิมการาจวนมิงเลียนทอปินันกัลใจยาอันมาจวนบุงทิ้งเลียนทะเซตไม่ฮิลาอมินจุมินนัวจวนลุงเพรมเซตปาลีฮิอลาอินพาร์ด้วยบอกาจุมิลุงปุยซีราจวนกอร์เตตุยลวงฮิลาริเฮรินจุมิบุลล็อกกอร์เตกามาจวนเอ็งสร้างตีปอร์เชียเหลาจุเหลาจันดาร์นัวอินอาริมทางเทียงเบร์ตูร์จวนอันเหลาเฉบกัวลาจุฟิมคุรตะกับปันทาอินมิงเลียนจวนมิชิงนิอมตักฮิอาจุกมุตัดลัดไม่เล่จุดีไลจวนจักคู่มาเตกัลนัลมฮอยาชีปสัมเจียลปารุกไลไม่อันมาจอนสิไลตินจุงะเหลาบกทับเตจูเจียงตะกินอาจุกมุทัยตาโอเล่ขัดจินข้าให้มีเทนตานจวนกันดูโตเล่พ่อตังอาตุนจุมจุหลักลอยตีเหล่าซ้ำกับเบเซ่ตินทิลลำสวลกันเอเล่ทีน่ามัวช่วมตีเล่มัวช่วมตีฮีเฮียมัวช่วมรำกลาวเชียดเวทินวางันยามาเซเฮทันทัวกันสวยเมคิจูมัวช่วมรำตีตูรันยากันเล่าลำปอลนกกันอีปอยน์อาทุมหุนเร่งอันนี้ตีข้ากันเล่าเชดอนเนีย